Pathian Thu Thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak Bungriat chang 39 Luka Bungriat chang 39. Ngaithla ang. Tin, aw chang 38 atanga kan chhiar ang e. Tin, ramhuai chhuahsan hnuah erawh kha chuan Isua hnena awm reng a ngen a. Nimahsela Isua'n inah haw la, Pathianin i tan thil a tihsak che hi a ropuizia va hrilh rawh, tiin a kaltir ta a. Pathianin i tan thil a tihsak che hi a ropui zia va hrilh rawh. Hetah lehkhathawn lamah Efesi Efesi khuamiten a tirhkaw Paula lehkhathawn bungli chang 27 thu kha bungli chang 27 Efesi bungli chang 27. Diabola chu hmun kian hek suh u. Diabola chu hmun kian hek suh u. Hmun khata mi kan chhiar leng a, Peter lehkha thawn pakhatna bunga chang riat. Petera thawn khat bung nga chang riat thu i lo ngaithla leh ang. Ngaihven ula fimkhur rawh u, inkhingpui diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. Sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. Zainah hian kan thupui atana kan tih chu Diabola hmun kian suh u, Diabola hmun kian suh u tih hi thupuiah kan hmang dawn a ni a. Diabola, Setana hmun kian hek suh u tih emaw sual sual vulh lian suh u tih te pawh in thupui dangah te pawh chuanin thupui dangah pawh A hman theih tho va, amaherawh chu Diabola hmun kian suh u tih kha kan thlang a ni a, kan lo sawi pawlh nawk nawk mai thei a, sual vulh len leh dah Diabola hmun kian tih kha ngaihthlak dan kan lo thiam dawn nia. A hmasa berah chuanin Diabola chu tunge ni? Satan hei tunge nih chiah tih kha kan sawi hmasa duh a, hei Bible ah hianin Diabola chungchang, Setana chungchang a sawina hrim hrim hi vawi 56 vel bawr a awm a, Bible pawh hian a sawi nasa khawp mai a. Tin, kan hmuh dan chuanin Setana chu enge hmelchhe deuh, rapthlak deuh, Ang zawng te pawh hian kan mitthla hianin kan mitthla in lo awm fo thin a ni. Amaherawh chu Bible hian chhiar an chhiar ila, ih, Diabola hman, Diabola chungchang thua leh Diabola hi tunge nih chiah tih te pawh hi Bible atangin an thlir ta ila. Setana hi enge Pathian hmelma a ni tih kan hria a, sual tinreng bul, sual, ramhuaite Lalpa a ni tih chu kan hria, khang chu sawi a ngai lo a. Amaherawh chu Sual Setana hi fing tak mai leh rem hre tak mai hi a ni a, mi taima tak awm mai mai ngai lo, chawl ve ngai lo a ni. Hei hi a hmasa berah chuan kan sawi duh a, Setana hi a inthlah dah ve ngai lo, chawl ve ngai lo, a thu kan chhiar ang khanin, Petera thawmkhat bunga chari te kan chhiar ang khan a ei theih tur zawnga sakei bak nei run thin anga phi ruai mai engtik lai pawh a hnathawh tum reng Setana a ni a. Tin, kan duh zawng hre em em, kan nuam tih zawng pawh hre em em mai. Kan tuipui zawng tak mai, kan chak zawng tak mai, kan it zawng tak mai a, fing ver vek taka mi thlem chat chat thin, mi bei chat chat thin Setana, Diabola, a ni a. A thil tum ber pawh mihring fate chatuan hremuna min hruai luh hi a goal, a thil tum kha a ni tawp mai a ni. Chuvai zainah hian chu Diabola chu i kan hre chiang em? Engtiang in nge min thlem thin a, engtiang in nge hmun kan lo ken thin tih hi zaina kan sawi tum tak chu a ni a. Chutiang khawpa kan hmelma fing ver vek, thil ti ve thei tak mai, Kan duh zawng leh kan tui zawng hre em em. Chumi hmanga mi bei chat chat thin. Thil tha ni awm tak a lang. A tawp chu boralna ni si, hmanrua te pawh hmang thiam em em Setana nih vang khanin Efesi bungli chang 27 kan chhiarah khan Diabola chu hun kian hek suh u tiin Bible-in a ngenin min ngen lova order min pe a ni. Hun kian hek suh u, order min pe a ni. Chuvain zainah hian kha kha kan thupui tur a ni a, a pawimawh khawp mai a. A nih leh Diabola chu hmun kan kian thin reng em, engtin nge kan ken thin tih kha hmasa berah chuan han sawi dawn ta ila. Ani chin a thuma kan sawi tawh ang khanin a hmasa bera kan sawi duh chu kan tlin loh na te, kan fel loh na te, keimahni kan insit lutuk na Atang rawn chhuak enge keimahni tling lo reng reng, fel lo reng reng nia kan inhmu lian lutuk thin te, kan insit lutuk thin te hi lehlamah chuan sual kan vulh lenna, keimahni a diabola hmun kan kenna kawng pakhat, a bumna hlauhawm tak pakhat hi a ni ve hrim hrim a ni. Entir nana Pathianin tih tur chi hrang hrang, chanvo chi hrang hrang Kohhranah min pe a. Hengah hian enge a keimah kei chu ka tling lo em mai, ka fel lo em mai, tantu ni tlak pawh ka ni lo, thuhriltu ah min ruat a thuhriltu ni tlak pawh ka ni lo. Zai hruaitu ah min ruat a, zai hruaitu ni tlak pawh ka ni lo. Kha ni tlak lo nia inhriatna, mahni insitna kan inawp beh tir lutuk khan keimahni ah hian a sual Setana hi a lo ngam pa thin a, dawi aw, dawi aw a ti a. Chu chu kan hriat loh lai hianin, kan inrin loh lai hian Setana hian keimahni ah hian hmun hi a lo chang telh telh zel thin ni hian ka hre thin a ni. Chuvain Zainah hian eng dinhmunah nge kan din a, engtiangin nge sual Setana hi kan hmachhawn thin a, sual Setana hian keimahniah hian engtiang kawng hianin nge hmun rawn nei a tum, ram a rawn zauh a tum thin tih hi kan hriat theihna tur hian Pathian kan auh tam hi kan mamawh khawp mai. Pathian kan auh tam hi tangkai ah enge a tul khawp mai. Tin kan tih loh tur kan tih te, kan awm lohna tura kan awm te, kan tih tur kan tih lohna ah te, heng chi hrang hrang ah pawh hian sual sen a nih hmun kan lo kian thin hi i a lo ni a, hei ka ti thin. NGO ah te kan inhmang thin a, political party ah te kan inhmang thin a, a tha kan inhmang tur a ni. Kan insawisel thei lo, kha ka sual a nia ka ti miah lo. Amaherawh chu party hruaitu tu tute emaw an lo kal a, inkhawm zan a nih pawh hre reng chung si a, rawngbawltute zingah inkhawm aia party thil tihkhawmna kal tlat thin kan awm fo mai. Chutiang zel chuan inkhawm zan a nia hetah thil dang programme danga kal zawk tlat thin, Kohhran programme ngai pawimawh lova kha lam zawka ke pen tlat thin, khatiang zawnga rilru siam tlat thin kan awm fo thin a ni. Khang te te ah khan kan awmna tura kan awm loh chuan khang kan tih fo zel chuan keimahnia enge Pathian hlakna kan hriat loh kha a lo awm telh telh a, Diabola kha kan thinlung chhungah Hmun a rawn chang tam telh telh a, tichuan Diabola chu hmun kan lo kian telh telh a, kan lo a ram kha kan lo ti zau telh telh thin hi a lo ni a. A ho em mai, a te tham em mai, a pawi tham lo vang. Vawi khat lek te chu pawi chuang lo vang, vawi hnih khat lek te chu pawi chuang lo vang kan tih thin hi. Sual Setana keimahni ah te, kan chhungkua ah te, kan khawtlang ah te, kan ram ah te a lo ropuina, a ram a lo zohna hmanrua a ni tih Sainah hianin hre thar ila thlai ka ka hre khawp mai a, hei a pawimawh em em a ni a. Tunlaiah khawvel changkang tawh a, thil chi hrang hrang kan mit en duh zawng te, kan ngaihthlak duh zawng te, kan khawsak dan, Kawng tinrengah hian tunlai dan alawm, a tunlai alawm, a te tham em mai, a pawi tham lovang kan tih hmang hian a ni. Sual Setana hian a ringtu, rawngbawltu te hi min beih thin a, Pathian min hlat tir tura kan thinlung chhunga hmun a rawn chan thin ni. Kan ngaihsam mang hian kan Pathian hi a ngaih a sam si lo va, kawr kilh vuah dan tur. pawh duang thlap khawpa Pathian duhtui, Pathian thik thu chhia kan ral hmang mai a ni tih te pawh hi zainah hianin hre thar ta ila thain kan hria a. Johana bung 14 chang ruah khan keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo, kan Lal Isuan a ti a. Keimah kal lo chu Lal Isua duh zawng ti lo chu, Lal Isua'n awm tura min duhna hmuna awm lo chu, Lal Isua'n ti tura min tih te ti lo chu, Lal Isua'n enge thawk tura min tih te thawk lo chu tihna te pawh a ni thei ang. Chuvangin zan inah hian Kan dinhmun theuh kha han ngaihtuah tlang ta ila, Diabola hi engtiang takin nge nang leh kei hian hmun kan lo ken thin a? Keimahniah te, kan khawtlangah te, kan chhungkuaah te, kan rawngbawlna hmunah te hian keimahni avang hian sual Setana hian engtiang chiah hian nge ram hi a lo zauh thin? An sawi thin. America ram ina an satellite hming thang tak mai pakhat an kah chhuah dawn khan van sang tak an thlen tawh hnu khanin an ko let leh a, an la let leh a. Kha mission kha an thulh phah ringawt mai a, enge chhan an han tih chuan a tira a thlawh chhuah dawn a, enge Current wire spark awm zeuh zeuh a, hei chu a pawi lovang a, a pawi tham lovang, a te tham em mai an tih an lo ngaih pawimawh duh loh vang khan kha satellite sum tam tak America in a senna kha koh let leh a ni a, an thawhrim kha a thawn tawp mai a ni. Chulai zainah hian a pawi lo ve, eng tham mah ni lo ve kan tih pawh hi nakinah vanrama hruai chho a kan awm dawn huna vanram kan thlen theih loh phahna tur thil hi a lo ni thei a ni tih hi zainah hian hria ila, Setana min bumna, Setana hmanraw pawimawh tak, tangkai tak pakhat a ni tih hi hria ila, Bible-in engtin nge a tih, Lal Isua'n engtin nge a tih, Engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh tirhkoh Paul-in a tih ang khan engkimah kan fimkhur, kan dinhneh pawimawh tak zet zet a ni tih kha an sawi duh a. Tin, a pahnihnaah chuan hei dawi zepna te, Nichin kha kan sawi tawh a, dawi zepna te, mahni insitna te kha kan sawi tawh a, hun kal tawh kan nun hlui ang chi zawng zawng kan inbawh beh tir nasa lutuk. Hei te pawh hi Diabola hmun kan kenna kawng pakhat niin kan hria a. Ringtute chu kan huaisen tur a ni a, engvai nge kan huaisen na chhan tur kan tih chuan Timothea thawmhnih bung enge bung khat chang sarih ah khan Pathianin hlauhna thlarau min pe lova, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe zawk a ni a ti. Pathianin hlauhna thlarau min pe lo. Chuvang ringtute kan huaisen tur a ni. Lam a tul pawn kan rilru ah lam a lo lang a nih pawn kan lam ngam mai tur a ni dawn lawm ni? A thu puan chhuah a tul pawn kan puang chhuak ngam mai tur a ni dawn lawm ni? Ring taka zai a tul pawn kan zai mai tur a ni dawn lawm ni? Ti hian ka ngaihtuah thin. Kohhran te hi hlim ila, Kohhran te hi a han la mup mup mai ila tih hi kan duhthusam vek a ni a, Kohhran in Kohhran a inhmang leh eng nge inkhawm thin te chuan. Amaherawhchu hei zai hruaitu te kan nia, midang pawh kan hria ang a, kan han inkhawm a, kan han chhu hmur mai a, bia in khat te hi kan han chhu a, kan han zai te hi ka ngaihtuah thin a, Lalpa Thlarau Thianghlim rawn thleng tur khawp hian kan zai peih tlat lo. Kan zai ngam tlat lo. Kan inthlah dah tlat mai a ni. Kan aw te hi eng atan nge kan tih? Khawlaiah kan chhuak leh a, ring tak tak kan nui leh a. Engemaw thil tihkhawm ni khuah, hall-ah te thil tihkhawm ni khuah, khawvel lam hlan sa, ring tak tak kan zai ngam, kan zai dual dual a, kan lam a. Mahse biakinn chhung erawh chuan Kan dawi tlat. Kan thlarau chan hi eng thlarau nge? Khawi atanga lo kal nge tih hi kan in enfiah hi a va tul em zainah hian. Lalpa Thlarau Thianghlim hnathawk lo thleng se, Kohhranah khawtlangah chhungkua lo thleng se kan tih chuan kan inkhawmna bei chhung kan awm dan, kan rilru, kan taksa, kan aw leh ka kan hman dan hian thui tak hi a hril a ni. Mi inpe te hnenah chauh hian Thlarau Thianghlim a rawn thleng thin. Chuvangin mite ring deuh deuhin zai se, mite hi lam mup mup se la, Kohhran hi hlim ila, an zar lo zo ve ila tihna rilru kut dawh thlarau a ti mai. Kut dawh rilru pur thlarau ang chi te hi bansan hi a hun tawh a ni zainah hian. Chung chu sual Setana hmanrua, sual Setana hmun kan kenna kawng khat bumna thlarau a ni. Mi a lam peih te leh a zai peih te, a inpe peih te zar zo tum reng reng. Mi tawngtai puina ringawt mai a innghat ringtu tih te hi a hlauhawm ka ti thin. Mahni a tawngtai tha peih mang si lo. Min lo tawngtai pui rawh aw, min lo tawngtai pui rawh aw, mi atang ringawt mai a chawzawn tum. Mahni a chawzawn tum si lo. Chhur bur a rilru lo ang ve ringawt, a rawn thlen hun lo nghah ringawt. Heng te pawh hi Diabola hmun kan kenna a ni. Chutiang rilru, chutiang thinlung kan put thin avang chuan sual Setana hi a awm mai mai si lova, a thi ruai mai si a, a ei theih tur kha a rawn zawm a, a ei theih tur zawng tak khan kan rilru te, kan ngaihtuahna te, kan taksa te, kan mit te kan beng te kan lo dah thin avang khan a lo ei chat chat zel a, lo ei chat chat zel a, a tawpah chuan ka ro ka chau, ka bei a dawng kan ti leh mai thin. Chuvangin zaninah hian nang leh kei hian enge kan tih tur kan tih chuan Pathian hian hlauhna thlarau min pe lo, thil ti theihna, A ropui a ni. Pathian Thlarau Thianghlim min pek hi thil tih theihna, kan tih ngai lo te pawh kan tih theihna tur, lam ngai lo te pawh kan lam theihna tur, tantu ni ngai lo te pawh tantu huaisen taka an nih theihna tur, thusawi ngai lo te pawh huaisen taka thu an sawi theihna tur. Tiang zel chuan chu thil tih theihna thlarau, thlarau ropui tak mai hi Pathian hian min pe a ni. Chuvangin zainah hian hlau tur kan ni lova, zam tur kan ni lova, hmalam pana huaisen taka kal duhna thinlung kan put hi a va hun tak em! Dawizep reng reng, tlanchhe reng reng chuan Hmai kan sawn thei dawn lo, Diabola hmun kan kian nasa ting a ni mai. Tunah pawh Israel leh Hamas te an indo va, Israel pawh an tlan chhe chungin Hamas chu do sela an hneh miah lo va. Amaherawhchu counter offensive an nei a, an va bei, an va kal zel a, an va kal zel a, bomb a lo inphum ru dawn nge dawn lo pawh kha an ngaihtuah lo, huaisen takin hma lam an pan a, an kal map map a, hnehna an chang mai zel a ni. Chulai keini pawh hian kan hma nge lo awm dawn, miten engtin nge min lo tih dawn, miten engtin nge min lo sawi ang tih ngaihtuah buai a, enge lungkham a neih chi ni lo. Chutiang ngaihtuah vak vak te chu sual vulh lenna, diabola hun kenna mai mai a ni. Lalpan ti tura min tih ang khan huaisen takin hmalam panin ral do turin kan ko a, enge mawhphurhna lo awm te hlen tur hian pen mai tur kan ni. Chu chu zaninah hianin hre thar leh ila, mahni enge inhmuh tet lutuk kha ni chiang hian kan sawi zuk tawh, kan sawi belh leh lawk a, Mosia chungchangah khan Genesis Exodus hmung leh chang 14 ah khanin tichuan Lalpa chu Mosia chungah a thin ur ta a tih kha kan hmu a ni. Tichuan Lalpa chu Mosia chungah a thin ur ta a. Engvangin nge Mosia, Lalpan Aigupta ram atanga Israel fate hruai chhuak tura a thlana chungah khan Lalpa kha a thin a rim leh si? Thil mak tih theihna te a pe a, a awm te a zentir a, a lo a kut a lo phar a, a zentir leh a, a lo dam leh a, a tiang leh a paihtir a, rula changa a vawn tir leh a, Tiang a lo chang leh a, khatiang zawng zawng Mosia kha Pathianin eng nge amah ah khanin Pathian thil tih theihna kha a dah a hmuh tir tawh a. A dang awk te chhuan lamah tiang reng reng khan mahse Pathianin a thusawi tur chu ka pe dawn che alawm. Mihring kaitu siam nge te a tia te khan a hnem zel a, a thleh a, a chakna tinreng khan a thuam a ni tawp mai a ni. A famkim lohna lai zawng zawng kha a thuam a ni tawp mai a. Ka thusawi lo awi lo ta se, tunge rawn tir che ti se, engtin nge ka ti ang tih zawng zawng Mosia khan an inbe fel vek tawh maw tih lai khan Pathianin Mosia'n a midang tir zawk mai rawh kei chu an ti leh chiah khan helai thu kan hmu ta a ni. Tichuan Lalpa chu Mosia chungah a thin ur ta a tih kha. Chuvangin Pathianin a ti tura min tih kan chunga a lo thlen a kan hun a lo thlen te hian ka ti ang zawnga chhuan lam kan lo siam a, keimahni a tlin lohna leh fel lohna ringawt mai nena Lalpa kan dawr chuan Lalpa hi kan chunga in a thin a ur ve dawn tih a chiang reng a ni. Chuvai lawm takin huaisen takin lehkha thawna sawi ang khan chak takin ti rawh u a ti ang khan chak takin kan ti mai tur a ni. Zainah hian Diabola hi hemi kawngah te pawh hian rawngbawlna kawngah pawh hian kan tih tu kan tihna kawngah hian hmun i kian thin em? Hmun kan kian thin em? Hei nunhlui kan ti zuk a nunhlui te pawh hi Zaina lo ding ngei pawh hi ka sawi thin. Kohhran thununna pawh vawi hnih tawk tawh ka ni a, ka nun hluiah hian chhuan tur hi a vang khawp mai. Kan upa te zingah pawh hian an awm ve nual mai thei. Zailo ka khawm te zingah hian amaherawh chu hei kan sawi duh chu Psalm 103 chang 12 ah khan chhak leh thlang ngainhlat angin kan bawhchhiatna te chu kan hnen ata a sawn ta daih a. Korinthon hnih bunga chang 17 ah tu pawh Krista awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu an ral ta a, ngai te u a lo thar ta. Chuan kan nun hlui chu kan nun hlui ni rawh se. Hun kal tawh a kan lo tih dik loh te, kan lo fel lohna te, kan lo mualpho na te khan A hun laia sual ina hna hmanrua hman kha duh tawk rawh se, duh tawk tir ang u. Pathian ropui nana hman let dan hi awm a ni. Pathianin a hre lutuk. Chuvai hun kal tawh a kan nun hlui te inbawh beh tir a, a chutiang ka tiang chuan ka lo awm tawh thin a, kei chu ti ve tlak ka ni lo, chutiang tlak pawh ka ni ve lo tih reng ngam mai te hi. Sual nen a inhrui pawhna ah a chak lo zawk, a pawh kal zawk kan nihna hmanrua hi a ni chiang lutuk a ni. Chapo tur chu ka ti miah lo. Chapo chu Pathianin a haw lutuk. Amaherawh chu kan chhuan leh kan sawi tam leh kan inngahna zawk tura chu Luka zia kan chhiar ang khan kan chunga Lalpa thil tih ropui tak thil siam thar kan lo ding a zawk hi kan nun kaihruaitu ni zawk rawh se. Mi nun hlui eng eng emaw a sawi chhuah vak vak te hi kan ching fo thin a. Zaina sawina remchang niin ka hria a. Hei thian Jehovah nin hmuhkhawm nikhua ah han infiam chang, fiamthu han thawh nana kan nun hlui kan chet chhiatna lai han insawi a han nui ho dar dar chang hi chu a awm. Amah erawh chu a thawk a phit a, tute emaw hmanah khan i chuti kha ti tawh tiraw kha, chutiang ka dil chuan i awm tawh tiraw kha, intihsak fo mai sia sukin kan ching lutuk te hi rah tha hi a chhuah ngai reng reng lo hei hian. Mi pawn theihnghilh an lo duh ve ngawih ngawih te, kan insawi chhuah sak fo thin te hi a tul lem lo. I nun hlui sawi chhuah sawi chhuah sak thin che bulah khan awm tam duh suh. Chaw awm lova mi hlauhawm an ni tlangpui tih ang hi chu chu frank deuhin ka sawi duh a ni. Chuvangin, kan sualna te chu miten hre reng thin mah sela, Lalpa nang erawh chuan i theihnghilh si si, Lal Charmawiin a lo tih ang khan, Lalpa'n a theihnghilh tawh a, chuvangin intheihnghilh sak tlang ila, inhriat sak reng tlang lo ila, sualna kan inhriat sak reng te hi a nia, Diabola hun kan kenna zau, kawng zau lutuk tak mai chu. Kan sualna leh kan tlin lohna lai kan insawisak kan insawisak chuan tawmah hi, Inngeih a ram hi kan awm thei lo. A tawpah inrem lohna, inhir ngho te a awm ngei ngei ringawt. Chu chu Setana tum a ni. Chuvangin kan felna lai, kan tlinna Isua Krista zawka hi kan hmachhuan, kan sawi tam hi ni sela, a tha khawpin kan hria a. Zainah hian nang leh kei hi eng ang pawhin kan lo sual tawh pawh a ni maithei. Sual hnathawh, sual hmanrua, ruihtheih thil avang te, thil chi hrang hrang avang te kan lo hming che tawhin kan vun te pawh a lo dum deuh tawh pawh a ni maithei e. Tin, kan taksa te pawh a sual hnathawh vang pawh ni lovin kum a lo tam avang te, bawrhsawmna chi hrang hrang avang te hian. He kan taksa te pawh hi a lo zurin a lo chak lo deuh te pawh a ni maithei e. Mihring min hmuhah chuan kan hmel te pawh a lo chuai tawh pawh a ni maithei. Kan kawngkal te pawh a lo zawi tawh pawh a ni maithei. Kan mawina te pawh a lo tlahniam tawh a ni maithei. Mahse, Lalpa Isua Krista nung kan zui tlat a, Amah tana kan nun tlat chuan Lal Isua tan hian maw rang ka chak chuai lo par, kum tluang par hi kan ni a, kan la mawi em em a, chaw vangin kan hlui kan mawi a ni tih kan nun min kai hruaitu lo ni rawh se zainah hian. Chutiang a ni lova, a thim zawng a chhe lai ringawt mai kan ngaihtuah chuan Diabola hi hmun kan kian zau lutuk anga a bum nasa lah hian kan tang palh ang tih hi a hlauhawm em em a ni. Tawp lam hnaih dawn ila tawp tawp berah chuan Diabola hi engtiangin nge hmun kan ken sual hnathawk Zaina ka thusawi tur hi hei taka hi a pawimawh ka ti khawp mai a, ngaihthlak dan te pawh lo thiam ila. Sual hnathawh kan sawi nasa a ni. Sual sela nun hnathawh kan sawi nasa lutuk khi Diabola ram kan enge Diabola hmun kan kenna sual kan vulh lenna pakhat ni hian ka hre tlat mai a. Enge kan sawi tam zawk tur? Enge kan puan darh zam tam zawk tur? Enge ti ti atana kan hman zawk tur? Zainah hianin sawi kan tum dawn a ni. Sual hi a hna thawk lo ve, kan ramah, kan khawtlangah sual a awm lo ve, misual kan awm lo ve, Setanan hna thawk lo ve ka ti miah lo. Kha tak kha lo ngaithla chiang ila. Sual hnathawh hi enge khawvel awm chhung hi chuan a awm reng dawn. Kan sawi vak vak avanga lo pung ta luai pawh a ni chuang lova, kan sawi lo avanga lo rem tur pawh a ni chuang lova, a awm tura sawi a ni tlat, siam a ni tlat. Amaherawh chu hei kan ramah hian thuriltu tam tak, rawngbawltu tam tak kan awm. A tam zawk hian engatinge kan khawtlang te, kan ram te hi a chhe vek tawh a, sual ina a nei zo tawh nia kan sawi chiam chiam mai thin le ka ti thin. Hei hi a pawi ka ti a ni. Sual a thawh te kan sawi vak vak a, Setana thil tih te kan sawi vak vak chuan a thil tih theih zia te kan hriat miah loh hian mi thinlung ai kan lo tuh a. Kan sawi tam na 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 chuan Setana pawh kha kan lo chawi a ruh a, kan hriat miah loh khan kan lo chawi mawi te pawh a lo ti ve thei tlat. Pathian chawimawina kawng pakhat chu Pathian thil tih that te, a hnathawh te, kan ka kan puan chhuah te, kan sawi te Pathian chawimawina hmanraw pawimawh tak a ni. Chutiang chiah chuan Diabola hnathawh kan sawi vak vak mai te, Diabola ram kan tih zauhna pakhat, sual kan tih ngam patna pakhat hi ni hian ka rilruain a awm tlat mai a. Hei kan khawtlangah pawh hian ka ti thin. Kan chhut kan chhut a, hei zu zuar te kha a, zu a tam chu ti kan ti kan ti a, a tam lo chu ka ti miah lo, tam a lo ni a lo tam a ni maithei. Amaherawh chu zu zuar hi in li in nga vel bak an awm miah lo. Damdawi a hluar chu ti ka ti kan ti a, a lo hluar ang. A lo hluar viau pawh a ni maithei. Amaherawh chu damdawi vanga buai, damdawi drug addict kan tih ang hi mi 20 vel bak hi an awm miah lo. Zu in mi pawh hi chutiangin zu ngawl vei leh a tiang chutianga enge hmun thum a thena hmun khat pawh hi ni lovang. Baal hma thing chi ngai lo, rui theih thil in a ti buai lo, Pathian ṭih mi chhungkua zu zuar lo, Pathian ṭih mi chhungkua Kohhran a inhmang ṭha lai, drugs in a ti buai lo, rui theih thil in a ti buai lo hi an tam lutuk. Engatinge a chhe zawk, a sual zawk a kan sawi vung vak vak zel. Chu chuan naupang zawk te, chhungkaw tam tak te, mi tam tak thinlung chhungah hian a chhe vek tawh, a chhe vek tawh kan tih fo avangin beidawnna thinlung hi a lo tuh thin a. Siam that thei tawh lo ang mai hian kan inngai a, chu rilru chu kan lo tuh a, chu chuan sual hi a lo vun lian thin. Diabol hi kan lo ti ngam pa zual thin tih hian ka hre thin. Psalm 126 ah khanin chang thumah khan Lalpan thil ropui tak te min tihsak a, kan lawm hle a ni tih kan hmu a. Zaina hian Lalpa thil ropui min tihsak lawmna tur hi a va tam em ti rawh u. I pian atanga vawini thleng hian accident avanga ram tui lei lo engzah nge awm tawh? Nunna chan engzah nge awm tawh? Ei leh bar tur nei lo mi rethei engzah nge awm? Damlo kumah damlo engzah nge awm? Natna khir tak tak tuar engzah nge awm? Vawini thleng a mai a chutiang tuar lo a kan awm ringawt te pawh hi kan dam chhung a Lalpa thil tha min tihsak a hi sawi tham a ni. A tam lutuk sawisel a ni lo. Bible ah hian Pathian ropuina puan chhuahna hi vawi zaruk vel a awm a. A tam a nia. Tin, enge Lalpa chawimawi leh Lalpa fak tura min sawm nei vawi zali vel bawr a awm bawk a. A tam khawp mai tawh rawh u. Psalm number sawm Psalm 34 na chang khatah chuan englai pawhin Lalpa chu ka fak anga, ama fakna chu ka ka ata a chhuak fovang tih kan hmu a. Psalm 66 chang riatah, Aw mitin te u, kan Pathian chu fak ula, ama fakna thawm chu hriat tir rawh u tih te a tam em em mai a ni. A rei deuh hlek tawh a, kan sawi zo tep a. Samson khua parukna hnam tin zingah a ropui zia hril ula, mi tin reng zingah a thil mak tih te hril rawh u tih te kan hmu a. Tin, kan thu inghahna pakhat chanchin tha luka ziak bungriat chang 39 khan Pathianin i tana thil a tihsak che hi a ropui zia va hrilh rawh. Lal Isua khan kha enge Gerasin ramhuai zawl ina a man hnenah khanin, Ramhuaina a man lai chanchin a, ramhuaina thawh dan te kha va sawi vak vak la, va ti vak vak a ti reng a reng lo. Ti tura a tih chu a chunga Lalpa thil tih ropui, Pathian hnathawh ropui tak kha va hril darh tur khan a tir a. Tichuan khawpuiah te a va kal a, a va hril darh ta chiam a ni tih kan hria kan chhiar zel chuan. Chutiang pawhin Israel fate pawh kha Aigupta ram atanga an chhuah khan Pathianin tuipui senna hruai kai a, tikhan thil mak tam tak lungpui atangin a tui te a pe a, fahmim manain a chawm a, thil mak tak tak mai al leh chhum dingin a hruai a. Khati chung khan an hma engemaw harsatna leh buaina deuh a lo awm khan Pathian thil tih ropui te kha hril lo khan Pathian hnathawh ropui tak tak an chunga Lalpa thatna leh hnathawh te kha sawi si lo khan, ngaihtuah si lo khan a harsatna lai tur zawk ringawt mai kha an thlir a, an lo hel ta thin a. Tumah Joshua leh Caleb pa bak tih kha chu tih lo kha chu Kanaan ram lut ta kha Aigupta ram atanga chhuak an awm ta reng reng lo a ni tih pawh kan hria a ni. Zaina hian ei leh chen hi Lalpan min hruai tawh a, a thil tih ropui tak min hmuh tir tawh a. Lalpan kohhran hrang hrangah hna thawk zel a, hmun tam takah hna thawk a, mi tam tak an lo piang thar a. Engati nge chuti chung chuan Lalpa thil tih ropui te hi sawi lovin sual sena nana thawh zawk he kan sawi let fo a, kan thuhrilna pawh hian kan sawi tam ber hi nih fo le. Kan khawtlang hi a la chhe vek lo, a chhe reng a reng lo. Thalai, mi fel tak tak, Lalpa a ṭih mi an tam lutuk. Kan ramah pawh chutiang chu a ni tho. Eiruk a hluar kan ti ni e lo hluar ni mai thei. Eiru ngai lo, eiru ve duh miah lo a Pathian ṭih mi sorkar a thawk contractor te an tam lutuk. Khang kha kan sawi tam zawk hi ni sela. Sual a thawh lo thlen pawhin sual sena nana hlo an ramhuai te nan hlo chu Lalpa hming lam hi a ni tih kan hria. Chuvangin Lalpa hming te hi lam tam ila, Lalpa thu te hi sawi tam ila, a thil mak tih ropui tak te Psalm ziang an chhiar ang khan amah fakna te hi kan ka tai chhuak fo sela, va zai a va lam ringawt ka Lalpa fak a ni lo, a thil tha tih kan sawi te. A hnathawh kan puan darh te, ti tia kan hman te hi a ni. Lalpa kan fakna pakhat a chu. Chawlhvain zan inah hian kan ram hi a la chhe vek lo ve. Baal mah tingti ngai lo mi tam tak kohhran mi, mi rinawm tak tak Lalpa tana rinawm lutuk hi an tam lutuk a, a chhiar sel an ni lo. Kan khawtlangah pawh chutiang chu a ni tho. Chuvai zan inah hian Diabola hian vain nge a hnathawh leh a thil tih te hi kan sawi bul chiam chiam zel ang. Hmun kan kenna mai mai a ni. Zainai kan titi tui ber leh kan nun min kai hruaitu chu Lalpa, Lalpa leh a hnathawh hi ni sela ka ti khawp mai. Psalm number 145 naah khan, chang 11 ah khan, I ram ropui zia. Thu sawiin i thil tih theihna chu ti tiah an la hmang ang. Pathian ropui zia fakna hla kan hmu a, Davida fakna hla khan ti tiah an la hmang ang a ti. Chuvai zan inah hian kan inkhawm va hnu te, thian ho kan awm te, khawi lai kan kalkhawmna apiang maiah hian kan ti ti tam a ber chu Pathian hnathawh ropui zia keimahni lo thleng te sawi tur a awm lo emaw kan ti ni maithei. A tam lutuk chhut chiang mah rawh, i mit i khap thei ringawt pawh kha Pathian hnathawh a ni. A tam em em kan dam chhui kan sawi seng dawn lo. Chuan zan inah hian Lalpa thil tih ropui tak te kan ka tai chhuak fo sela, a thu i hrilh fo ila, a tan hian nun ila an ila, hma lam pan zel ila, sual Setana hnathawh te aiin Lalpa hnathawh i sawi tam ila, sual Setana enge ram a zauh chak aiin Lalpa ram a zauh zel dan thu te sawi tam ila, chumi hmang chu ral bei ila. Lalpa leh a thil tih theihna hmangin hma lam panin i kal zel ang u. Tichuan Diabola ram hi kan lo thiat zel dawn a lo ni. Zainah hian nang leh kei hian Diabola hi hmun kan lo kian thin em tih hi ngun takin ngaihtuah chiang ila, fimkhur takin awm ila, Diabola chu hmun kian hek suh u. Bible in a tih kha i hre reng ang u. Pathian in thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se.